I na mi, beidawng suh aw. I la nat theih chuan i la dam tihna nia. I la dam miau chuan i tuar chhuak em em ang. Lo dam zel phawt mai teh. Tuemaw tap a, chu chu a chak loh vang a ni lo nia. A lo chak rei tawh em a, a tuar rei tawh em a, a na rei ta em a, a thinlungin a tlin tawh lo va, a mitin mittui dang zo tawh hek lo a, lungchhe takin a tap ta lo ni thin. Nang pawh i ṭah vang khan i chak lo tihna ni bik hauh lo ania, i chak rei tawh lu lai em alawm tiraw? Hringnuna hun thim lai ber pawh hian enna thlen thei sin. Chutiang hun thim leh harsa karah miin a nun chhungril a khawn var awm chu chhitkaina chang a hriat phawt chuan mi chak i ni tih inhrilh nawn fo rawh. Nang meuh tina thei khawp mi chak i lo tawng ta nih pawhin Tho leh thei khawpin i la chak cheu a ni tih hmuh tir ang che. Ka thian, na thin nih hi chak lohna ni lo a nia. Na chung chung pawha i tuar tlang a nih phawt chuan thinlung hi tihrawl a ni a, tihrawl chu a thler a nih chuan engtin nge awm i hria tiraw? A hma aia fei leh chhel zawk ni turin a rawn dam leh thin a nih ngai kha.